tuarna phena then lina luna chona ngai na hrelo hle mai hrilhai takin sangte liam tur chu thlir zui vongvonga sangte ron ko tu nula tle rol khana en du hle a luna chon thu turin alo soma in tura lam sak boka nula hna chon sangte chanchin chu azota a nula chu chong du ta hle a sangte chu he hotel a khosa no chijor changkang chin mi hausa le om theite chau kop the apu hau bi kani ziate mi hur zak theilo in thup thiam takani thu te ur takin luna chu hrila luna ril ru ana vong maya alo mangai em thinlung thiang hlim tak nia lo hriat anu puatan hial po lo som to a mangai em chu no chizuar mai mo alo ni le apuina du hun ko phardana tangpo khan a hriat rengalo achang le thinrim lutuk chu aveya mizo nula namdang zinga lepchi ataka anom hian namman timol phawa ramle namtan mel ma dik takan ni sangte chu ho ema ma se amangai tlat boxi amangai ema wangin midang kop shep nu mi hurle sum du lutuk ni tur chona phal lo tak zetani sangte chon no chizor mela putlat lo zaidam nate in ngai tlom nate mel thatna le ngil nei na te ama chuan ain fok khoma a mel landan po athiang hlimin luna thinlung dek tok chia ani luna chu a thlenna hmuna ain so maya atu ka hoto mai turani a aril ruwa holama langmol silo hotel karol baka nula khana thinlunga hliamani nulai mulo le belo chuan a ho theilawang a mu le ma lo chuan a cham char mayang a thinrim chu veiton sek maya mase enge thinrim na tura nei ve mitinin zalen na hanei ve kalom chuan zalen na chu an du duinan mang thei a mela tang chuan poisoi lo mela pu a amit meng moi takatanga mit tuilo nam chuak te kha ati der mai hem niang le anung chang zoi tak amit meng poisoi lo tak te khan luna chu an ne hle a theihila du'a a theihil thei hau silo theihila nekin na mitha chiang em ina murenga amita noi vok lain omzia anei silo anin komlaya sangte in thlashung melte in phaniam taka kangaina cheti ria ihlimna tur ka ngai to wangin midang zong ro ke zong mangai tlak kan ilove min chiang la chu min musit hle anga ti lai te kha angai to chuak zela alo mangai hle ni ti po ain ria nula soyang em kha chu ani ring theilo arindan chu dikse ti hle khuwa war phot se chiang mayang chu poisa wanga a hlutna shal du beranu ani point poisa chu nei ve tholom atu ka mule tumran chungin namu hil ve ta a atuk chawmalama hluna leng chuak chuan a thian hlui pakhata mulol maya a thian pa chuan tuk thun ei turin anin lama soma anin zuita a thian pa mun na pindan chu zaw hle a milem le thalak lian tak frame moi tak in tar chu mu nom hle tuk thuan anei kham chuan luna chuan han thut khomwan hleka a thlen na lama ho wat atuma a thian pa ti mol lai chuan lukham hnuai thalak chu en vela a thian pa chuan an lak na hmun le a thian te ho chu alo ko mu zel boka thian za ho ni za thlak takan lak na dot che tang chuan a thian pa le nula chilo tak ruak dona an lak ka uma chu nula chu a chilo hle maya na en chiang sawa a phuzok mai adu theilo chu nula chu mi zo nula ni tlat a thian pa vinot a chuna thalak pui nula chiat lo ziate a ziate chu ur takin a soya nula hriat hau lo lai la ka ni thute chu nula du ziate chu in sum karnom hau lovina soita a chu nu ne na anum dan zong apu du am ziate soilai chuan luna chu asapa pap maya vinot a chu thian pa mani se a horil ru hle a om ponuam thei talova thalak pakhat chu la zewa a akbo ta mi a hotor chu vinot a chuan kong khar thleng a thla a zana chun uluk takina in cheya nulai mu ngei tumin hotel karol bak cho pan le ta a manager te ne na in biak fel nu chuan sangte pindana chuan an hruai ta a luna chu ding deuh wangwanga lu a hre'ril ru hle a mase thinrim na chuan a tur ut sia wangin a pen lu ta chat maya
pindan chung zo ro pui hle a rim tui rim anam veng bok nula mel thatak chu I dom theyang per omin luna chu ron lem dona voile khata chu nula chu ding chota la tak mu ang mai na ding khong taringa amit menga chon makti na le za na sa takalo langa chu luna du dan reng puani musit le nuizat mel takin sangtei omdan chu alo en renga thinrim osai dardara tong chuakin engwangin nge hetianga naten omlu tuk hi tho a mi pai lo mamo hle ni mo mi zora ma te po mi pa chui mulovem ni mi pa nga ye moi ni ti in kalo kom be cha mi pa ngai lo ni hau si lo duila chu kei point ka du duin ka mut pui thei che sin inu le pa I chung te zong le in nami ti mol pho sin zana chang she ni chon zak ngoi ro ati ta shepa sangte chon za mel takin khonga in uhlun bin chu san ro khongai takin ka nge na che ati lom loma ma se hluna chon chu mai chu tum lo na sa vinota thla ka ruk chu sangte ma the thla a kha mi hurnu thla ka en ro ati zuya chu thla ka mu chon sangte chon mak ati hle a angai na shelo zet hian hluna chu a ena hluna la chuan mei cherap thak le zak theilo mi patel lova om theilo ini chen zia chu kha thalak po kha na shil chiang hleang chu I hriamo ini na chui pom theem el sen ta khiana ti khuma sangte chuan I mengai dan ringot ngai tu thei kani hleinem I khovel thir dan le ka khovel thir dan po ainang theilo nun dan phung po phak lo kani wangin min theng hil ro ka ti jok cheni kha I du duai haule tong khum thei kani big lo ati ve mi maya alung oi vok big lo ti po a mela tang chuan a hriat theya ila hriang chu ka du do ka khoi thei ni hi ipu hne na poisa ka peto a mi padang bulai khosa kang khan han khosa vel da che ilo zai viawani oma luna chuan el sen zetina tong khuma sangte chu thinrim hle maya luna la chuan a thinrim mai sen chung chuan sangte chu potluya a fop tanok nok maya sangte chu atal chat maya akuta tal chon hu chon omze nei lovin luna chu ham ta trak maya iwak kol reu ve no chi zura chu ni la kol berang khatiang khan dang ba dor tu te lo beile thina ni om sia ipu chu nei la vuak nek turini hi luna chon mu sit mel je thiana hanti a sangte la chon thin rim zetin min thawat ro khatianga min ti tur khan thu nei na engmai nei lo I du doi trong khum tur po kani big lo kalbo de ro ka mudu to lo che ati tan ta na a thin rim lu tuk chu a o ha sai dara luna chon mak ti zetin sangte chu en wanga amak ngei mai mei che zai dam le nun nem ne lo hriat kha mei che kol le shat kho kheng alo ni zo kani hi sangte chu khuma athu zoi noka ama tran pui tu tur bera alo ngai hluna la chona musit em mai si musit taka no chi zornu hati khum kher chu na hati hle a ani na diktak po lo ni se diriam le nui so taka in tong khum chu na ati in tur thiam har ati a kan chu lo be se ru na zong po tu na chuan be se bo halo ni ta alo mai ru em in el sen zeta a tong khum te chu tur thiam har ati hle bok lungoi lo le thin rim tuk chungin luna chu a ho taw ta hung honga sangte laka a thin rim na le amangai na chu ein sual but ni na ria a achung te la chon Mizoram ho chho turin an ron cha chen to maya ma se luna chu ho theila ni ri lo achung te bula chuan chuan lama siam zela zana amanga chuan Mizoram lo ho dona mi che pakhat top tak hian tran pui lo ngen mola luna chuan lo en thape lova chunu la chu tap zoi mai si chunu chu han en chianga sangte khalo ni a lunan makti zeta en rengla chon sangte chu midai nan ron kai son ta daya lunan zwe tumlai tak chona thang harta a amu mangchu makati hle a muthile tumina be ngiala amu hil thei to lova aming tlang ta a sangte laka thinrim view ma se amangai tlat boxi midang ko vetan chuna phal thei lova no chizuar mangai tlat mai chu tlom thak ti hle ma se muto lo turanga ain chan chuan angai ngam ngang lo engpo ni se khatianga midang hne so viau kha ati turani lo sangte mangai lo ta wangina thik thu lo ti chedewani
vinota thalak luna na muatang ngat phei ka chuan a thinlung hi chem te viang mai ani aril runa le thinrim so bulbul chu ado zo ngang lo ani sangtei chu no chi zuar ni ma se adang lam tlat engwanga hetiang din huna ding nge mo ni le in ngai tlom taka mangai tla ka ni lo thu soilai te khan ama luna hian a lo hre thiam lo zo ka ni amu mangkha ngai tu kai zoka amanga mi ang tak khan tran pui lo ngai po ni mai theisin luna in thiam lo chu avei ton chen maya atu ka chon ma takin athowa hotel karol bak cho panta a tuma an la tho lo wangin a kota chon avei maya hotel chhong chung dinglam pangpin dan sir ber chu ala eng renga chutuk vera tang chuan nula no pang tak rilruwa vei nei tak chuan pon lama thlir wangwanga luna po chuan chu nula chu sangtei ni ti a hre thei nga la ria pui nei lova a hriata wangin a tho huaya ma se chu nula chuan ron hu ve hau si lawa nula rilru ha mel tak chu hotel kota tang chuan luna chuan a thlir wangwanga anom nain san hlei ema wangin a in ko mai thei ani si lawa sangtei chuan ron hu ve se hati hle a nakina chuan tuk vera tang chuan no aron tlake chuai maya poiti mel taka sangte in leilama hoi thlak lai chuan luna chu azu muta a khovar chen ma a chulai hmuna luna lo ve reng chu mak ati kher mai ma se luna mu sina kha tur harati a angai dam theilo amak ti na chu thinur na chuan aron thlaka puan zar nan tamaka luna chu a hril hai hle a manager te kal tlangin luna chuan sangte chu mu theita a ma se sangte chuan luna chu mu du lo luna mu sina tong kam kha na rel ruati na vong mai si a luna chuan tong tura hai cham hle a ma se thiamang tok chuan thupa a choita a sangte ril runa lutuk chu le lama hoya amit tu chu dan ro lovina lo sur ta zung maya luna point in thiam lo tak chungin sangte i huat thu ka soi wangin min ngai dam ro i chanchin ka hriat khan min ngong na sa hle a in sum theina ka lo tla cham deuani khongai takin thinur to lo shamte ati tamul mul maya sangte chu tong chuak thei mai lawa a tong chu ve chona tap mol phawang tia hlawa luna po a en thangam lo luna chuan sangte ka mangai em che wangin hetianga om hian ka ril ru hatina em a hetianga om mai tur hen ka phal lo che ilaka thik thu ka lo ti chet waka wang khan na tak takin ka lo tong khum che a iril ru na ti po ka ria ke point chom ka tia min ngai dam lul ro o ati le ta a aril ru tak soine wangin sangte ril ru po anem ta dewa ngai dam di la ngai le nem ti soleng mai nei lo karil ru nain ka lo kolma mani kha mi zongin min musiti reng chungin ka lo chapo ve ringota kanina ka lo haizo ko wangin ngai dam ngai chu ke ma hi kani mitu ruk zau pain sangte chuna ti ta a sangte ka musit hau lo che sin min ngai dam tak ro ila ka che dan khan min ti shom na sa ni kamanga te ka suang to na zong ate muni changa mi ngai dam na tong kam nge ka hriat lo chuan ka ho thei lowang luna chuan hati le ta a sangte chuan luna chu en vong maya no chi zuar nu lakma a luna in ngai tlom ta em mai chu mak ati hle a hriat mi loin mangai na mit mengin lo en vong mai lo ni luna chuan sangte bana chuan a mer vong a tong hau lova anin en vong chuan an thin lungin thu tam tak soidu na ni luna chuan sangte sam chu dim takin a chul hewa sangte chu mangai na le ngai dam na thin lung puin luna tranga chuan abei ta hle a la siam tu dan takin thin lung in nei ton te chu anin then thei tak ngai love luna chuan sangte i chanchina ti ratangin min thil ve vekte i ka nge tang ka hredua he muna tanga hroi chu che po hi ka duani atita a sangte chuan ati ratanga soidon chu na thui khopasin itan ngai thak ka omlo soilo hi tha ka ti jok min mu sit pha na ni mangle om sia chu tiang lam chu min zot lo mai ro in thlashung takin atita a luna chuan sangte soiro diktak chuan ka mu sit che ka reng haulo ka zaru in ka mangai em zok chea midang yang velo idang lam ru riawani in thlashung hau su pui theina che ka nei tak hlavin ati ve tlata sangte tan chon soinu mani haulo anau pan lai chanchin te
anu le pa thia tanga anu te en kol dan zong te a thenu rini te chung that zia te anu te in helai hotela a hral dan zong te chu a hril ta veka a soi zong chuan a mit tui lo luang chu a hru zau bok luna chuan sang te chanchin a hriat chuan a lainat le a mangai zual sa bok lainat taka sang te kwa pa in sang te I chanchin engma hrelowa ka lo tong khum bok che wangin poi ka ti tak zetani ngai dam ka dil non le che ka musit lo che a ka mangai zual sa zok che ni ati ta a sang te chuan ulun ke jong mangai tlak ka ni lo fasha lainat tu le mangai tu po nei zo lo khongai po lo tlak lo ka ni hi min lainat ani ti ka hriatin ka lo me ma chu bak chu ka phut lo ve kadam chung zongin ka hrengreng to don che ni hi nuk ul chau chung chuan ati ve ta a luna chuan sang te kwa nge sau pa in sang te ka mangai lungai su ibula kom hi kadam chung zongin ka thla thlam lo wang che nupuya ka ne yang chia thina chau lo chuan nang le ke hi min then lo wang ati ta a athu soi chu ati tak mel le a sang te chuan mak ati zok le luna kwa na tanga tal chu pa in ingai to chiang lo ani ulun ke jong chung ko din pui tlak ka ni lo ve itan lek phei chuan ka thiang hlim to si lo I chung te point min du lo wanga itan za na tur la tam mai zo kang in chi na khuwa tlai ma hian min thei hil tum ram zo kang che ati a soi jong chuan a lung che thar le a din hunin thlau tu kara seilian an ni chu a poi ngei mai du reng chunga in thena thu soi angai si luna chuan sangte I taksa chu thiang hlim lo ma se iril ro thiang hlim ti ka hria ka hmangai chea ka zain ka du chea ka ngai sang bok che nupui tan ka du chea nang lo chu ka tan nupui tlak turanum chuang lo ka nupui turin ka som che ni hi sangte min hmangai ve emin thrilte atimol mula sangte chana chau angak to ni sangte lom lu tuk chuan engdang ma ngai tu theilo a hmangai em luna oma a be na pa amit tui chu dan ro lovina bianga chuna luang ngia ya ulun ka hmangai che ka hmangai reng fowang che ati sapa luna chuan laina takin sangte mit tui luang zoi chu dim takin a hruk saka tu dang ma ngai lovina in poma lungchim takin anin fop ta vongvonga hemini hian sangte hrilangin luna chuan hotel nei to pa chu bia a suma sangte lei chua adil ta ni hotel nei to pa chu na lo rem ti lo na samaya luna nen chuan rei fe anin bia a luna chuan police lam nena zul kova awawa ma se chu pa chu na lau tlat lo luna chu lung oi thei talowa dan lama zul ko tum ta a chu ba ka mei che zalen na sual tu te le chanchin bu chanchin thar lama ti darwak atum ta boka hotel nei tu pa chu tiang chu atuar du lova atna le ama ngei poina tuar don ti ashia lungoi lo takina sum du za ta soya adu tam kher mai luna nei sa chuna dai lo na samaya ma se sangte lo khol ruk nen chuna dai ta shama man ho takin chu hotel mi hausa le om theite nuam tol na mun chu an chu santa a sangte pu chun an liam thleng na thlir zui vongvonga amit tui ha farta hiala sangte chu hlim le a lunambula chuan nun hian nuamani a hmangai ber thazar noya zalen takina oma a hoina lama pianga hlimna a hmua ko thler tin te chuan hlim le zalen takin an lo lom ni na hria atan khovel hi moi thar le tani luna chuan in thiam lo mel takin sangte engma ka lei sak theilo chei pui ka ti hun rei lo te shom chu pui ti wak lo mai ro o mizoram kan thlen huna chuan ka lei sak thowang che hatia sangte chuan thlashung zoka hotel nei tupa khan poisa ngiat nem em wangani luna poisa azo veka sangte khol sa chuan an hon na tura dei sham chau to ni luna bula chuan ulun engma lei sak ngai lo katani in sena zongjong hi eng tika ma ka ru zo seng lawang ka chungai thalu tuka ka pangchang zo vek mayang thil leilam engma soito su ti in sangte chuan alo nial ve a an panhi chuan anin en vongvonga luna chuan sangte chu du tho takina fop ta borbora sangte point lungchim takina lo chang let ve a tu dangma an ngai lo in kan thlen huna kanin nei wat donia kanu puitur mel thate luna chuan ati sapa
mà sei chung ten min du don em ni ka chan chin an thiat phei chuan min mu sit viau mai thei sin lau thong tak chungin sang te chuan alo ti ve sapa luna chuan engmah lungkham du su sang te annin an nei don hlei nem che ke mai na lom nei don che puitling kania ka du chu ti puitling thei kani bok kanin mangai chuan a tok engmah lau thong su ti in luna chuan a hnem wata sang te chuan thlamon thla ka ti hle a atuk jing ma taka relin guwahati an pana guwahati a chuan zan khat riakin aizol laman panta a Mizoram lampan an ni boka an lim dun hle bas lian chia chuang an ni boka mizo chuang po an thanem khop mai lungmong taka hluna oma be chungin sang te chu mu hil bor bora hluna chuna en thina naupang sual kai lo mel pu ni na ria a khongai na mangai tak zetani innan thlen huna nupuya ne anga andam chungin an lim tong sang te muinal taka chuan a fob zawa luna naw muani chuan a u te chu lo muaka a u in lo hriat tir lok to wangin nula a mu chuan mak po ti hran lo chik takin a u ron hroi ho nula chu en wangwanga a in cheidan chu mol mang hle na in nula mel tha chung chuang takani ti a hre thei ngal maya a zaidam melin fel mel hati hle a nima sela chu ti maya ol sama mi pa zui ho thei nula chu mak atiril ru hle bok mizo mai cheni si chu ti takan nal tabik em mai chu engtin takin in en kolbi kang mo a mel thana ringot po mi patan chuan torhel om tak chu ani phot mayang le a u mei changai saklo lutuk nia hriat in angai sakti hriat fashana nula a buai puilai mit nge ya mu chu rin thiam har hatia mumang ni zok om hialina ria a luna na nawa mu chuan a hui wata sangte nen chuan in mel hriat tira an driver chuan motora tinunga seat nunga chuan hluna le sangte chuan thu a muani chuan a ma thu chungin a ute pani lim taka in kwa chu amit siral rala luna chuan sangte sama chul heu heu pa in azuk fob zawa sangte chu lo nui sak boka motor dar thlanga tangin muani chuan alo mu veka nui zain sum takina u chu lo chiat khuma luna po nui saka sangte zakero chu senap up chungina kun ta daya inan thlen chuan anu le pati chuan mak an lo ti hle a shilok to anina in mitan hu ma chu oi harantia an fa pa chuan vor perin hriat lo nula atong ta thlat mai le aron hroi ho tangal mai chu hriat thiam har an ti hle ni mase tha takin luna te pani chu an lo chhona luna chuan a han in mel hriat tira anu le pate hena chuan thupa a choya sangte chuan upui tur ani te hunrei lo te a in nei a du thu te po a soi ngala pusiama le pithangi chuan an faparon hroi nula chu mel tha han ti hle a mase chung te nei ve nge om si a zona nei mel putaka anu le paten an mel chuan lunaril ru chu boi ve nak maya thudik tak a hril chuan sangte tan anom lo baka anu le pate chuan an musitanga in nen phalo bur aring si a thudigala hril lo photanga muang changin ala hrilang chu apa chuan boya nupui pasal nei hi in thing fom chop mai turani ngai hlei ne nula itan huat thu lo ni lo sela in duni chuan mi ti dan angin in ti venga man mo tut chi ni ngai lo ve nula po hen chung te nei ve nge yanga a chung te nen po muang changin kan lain ron photang chu muang charina tia ati tak mel hle luna chuan chung te soi ngai lo ka duanin min du boka nupuya ka nei chuan a tok midang an ngai lo ati hlur maya anu le pa anaw muani chuan makti takin luna chuan en hau maya tun mai na nu le pa te la nia ngai lo wa tong ka vinin ala chang lo bok anu thin rim chuan in sum harati hle mai ma se ain beng dai shama million le khathiam ania a hun le mun po a hre hle ni boya in sum ro sangte chung te kan ron lo chuan anu le pa te pon zaum ve a thin rim na turang ma om lo in duni te chuan in nei em mang chubaka in chanchin te po kim chang zokin soi ula kan lo ngai thlang chu hatita a
luna chuan pe hel deuh takin sangte nen tun hma tang to a loin ngai zong reng an ni thu soi phota sangte chuan chile lo lem khala sangte chu delia le khazir lai ni thu te anu le paten thi to thu te chungte mumal tak anei to lo wanga shroi hota mai ani thu te war takin asoya athu soi chuan anu le pateril ruan ne shan lo luna chuan a soi zela sangte mangai ziate sangte poina du ve thu te in nei watan du thu te soya in nei na po mi tlem te soma aw sam theyang bera in nei an du thu po asoi tel ngal boka aparil ru lamin tak tak thei chuang lo an fa pa chon ru berin ol sam taka nupui anei du chan chu a mei chelama hian fel hela om dewani nge ya apa chuan nula hi chung te bula ho pot se palai te tirin kanin soirem mai don alom nu le pa te nor tu turan ni love dam dia hian ati a anu po chuan ni e mama ipa soi chu dikani in pahnia in du ton chuan in ne nge yang thil thale moi nai po ngai to tel thawa ngai ti ro hria reng tur ti na lo tui ni ve boka luna po ain thiam lo dewa sangte ne nan har sana nei te chu pe hel deuh takina pa te chu hrilta a in nei tir ngei turin ang yen tamol mol maya chutia an fapa berin ang yen tak mol mola wang chuan an ni tan po nial har sana china lo oma lungoi zan lo ma se lungdam chop tum takin an rem ti sakta a pusia ma chuan muang charin ni e kan fapa berin ni ti tlat chuan kan nial thei bik top nang naktu ka kan chung te kan ril kho manga aul sam theng berin ni nei na po kan buat sai donia atita a luna le sang dei chuan lom le a muani po alo lom ve em bok sang dei chu mel tha atin fel mel ati hle a u ne na in nei thei tur chu alo lom ve em bok ani nu berero chuan engma soilova a mela engma atilang lo bok solkar ni nuwa chuan an chung te chu an local khoma aul sam theng berina in nei ta a ani nei dana luna chung te le anu chuan lom lo hle ti sang te chuan a hrethiam maya sheu material ru hle ama se ani nenge soi the nei apasal berina du nu atan thil lo ngai to ve vok vok atul lo luna nu le pa te an chung te chuan ko shan dan thiang lima mo nei nge yan lo pe sei thina an vole wangte ne na ro pui theng bera mo nei hun turan lo hisab thina chutianga thei tak lo wang chuan an lungoi lo hle ani luna chu hlim em maya a mangai berle du bernu pe nei thei ta chu hlim hle a sangte chu ku a sangte jung tanga jung bun nal tak chuan anin nei ti atilang chiang hle ni sangte po hlim mel hle mangai tu le laina tu nei zo lawain hriat lai awak vai mai ani laia mangai tu atong hi lo momati a atan chuan van nei na satakani luna hawangin nun nuamati ve pha a midang tan hlutna nei ve ti ain hriat chuan atilom bok luna chungte chuan du vak lo ma se antana tangkai theyang beran nun atum tlata apasale chungte chu ti hlimatum ve hle apasala mangai ang bokin a chungte po mangaya an mitlin lo hlau reng in a khosachin apasala chungte chuan engtikai mo chuan an la du ve nge ain be sei tlatani lunate nu pa chuan lim dun hle a anin mangai thiam hle bok sangte chuan apasal le chungte ti hlim lo mul a hlau thin renga luna bula om to hi chuan a thlamwang hlia thin anu pa anin ngei ziate anin za ton dan te anin mangai zia chuan luna nu le pateril ru chu atinem tol tola an chung ko boruak po anuam tan ta viawa luna te thom no dor chu alian hle a chorlai po tam tak an neya luna nu hian dora nga ka luna hian phai lama kalle nadang zong am buai pui thung apa hi sarkar na sang tak chel lai ni a an fanu moi chu zirlai alani an sum dona tluang boka an din huna thahle sang dei omachin chu ompui han nei to lova in chung khosak le von fai chu anani sangte tai maboka ompuan nei lai ai dai na nin level chu fai na thiang lima mi hausa in ania wangin chet fel turatam thei hle in leng an nei thatnem deuh thina wangin a che na turatam zual bi ka moni chol lai ani boka sangte phal lo chung alo pui ve thin
muani chuan a u nu pui sang te chu mel tha ti thei hle a taima ti na ngai na hle sang te nen chuan anin nel hle a an ti dun ve fo thina a u te nu panun chu nu panun du ber ni na mu a alo odu ve hle thin in leng ane chang te hian an mo nu chu chuang ru thei hle a an mo nu in pha niam zia a mu chang hian mak ati jok thin a u chon nu pui nei fu hle in a hria a sang te taimak zia a mu phei chuan pluk lo ain ti thei hle wasala nei ve ni chuan a u te nu panun nang hi adu thu samani nu pain nial ngai lo in pangai em in thalel em nun chu khami chin khakan du tok le photanga shitlang em ni silo hian kana ri ping deuh tru reng me tu lai chu zan te kan lo meng rei deuh bok nen taksa chak lo shitlang lampang deuh kaman te pon me the du thu samin o lo clear lo ni chuan min lo hre thiam do nia